Pathian Thu ngaithla siam number som pariat na o lalpa miti chak tu ka mangai che lalpa chu ka lungpui le ka kulpui min chandam tu ani ka pathian ka himna lungpui min chandam tu ro pui ka phole kulbing sang ani faklak lalpa chu ka kowa mel malaka min humta a thina hlawom tak chuan min hual vela chhiarna tuilian te chuan min chim boka siol hrui hrual te chuan min phuar vela thina thanga ka ok tep to a kamangang chuan lalpa ka han awa pathian hnena tanpuina ka tila a tempula tang chuan ka o alo thia a ka au thom chuan a beng a thleng ta a ti chuan lei chu khurin an soi hlok hloka tlang chu a nga chan telamin a hing ta dura a thin urna sataka wang chuan a nar tang te chuan mei khu alo chuaka a ka tang po chuan kan ral hmang mei al chuaka meiling te po alo chuak boka van khi a hai honga chhum dum chunga dingin alo chuka cherup chunga chuangin a thlok vela thla in a thlok ta thuaka thimin a in khuwa ruah pai chhum tha tak chuan a hual vel boka a hma engom chuan chhum chu a chhun tlanga trek te rial te a tlata dura vana lalpan khopui atiria chungnung beran a o a chu ani trek te rial te a tlata dura a thal an ka pa an dar ta kol a phet tir zora an tlan cheta lalpa inara thochuak mewa i chema i han hauze chuan tuifin ria chu among thlengin akang zowa lei in ngana te po alang zota wana tengin i han bana min ron vuana tui thu ka ta min hnuk chuak ta melma chak tak kuta ta chu min chan chuaka ka hne rual lo min ho tu te lakata chu chhiarna ka to lain min ron beya ma se ka ngen chan chu lalpa ani mun thol taka min hruai chuaka ka chunga hian aloma wangin min chandam ta lalpa chuan dik taka katia wangin loman min pe a poi ka khoi lo wangin mal min som thin lalpa kong chu ka zo thina pathian laga thil sual ka ti heklo a rela piang ka zom zela a thu pek te ka bo chengai lo atan mingil takni ka tum fo thina thil sual ti lo turin kan veng reng boka dik taka ka ti thina wangin lalpan loman min pe a poi ka khoi lo ti a sia ilakari nomte tan irin oma mi tha te tan i tha em mi thiang hlim te tan chuan i thiang hlima mi suak sual te ro chu i hothin mi tlom te chu i chan thina chapau te ro chu i ti tlom thin ka khonwar chu mi hal saka lalpa ka pathian chuan ka thim na chu min ti en sakta nangma zara melma te ka uma ka pathian zara chuan an kul kalak sakta pathian hi zawng akong te atluanga lalpa thu chuan fi adol thina ama beltu zawngte tan pho ani lalpa lo hi tu nge pathian dang om kan pathian chau lo chu tu nge bel tur dang om chakna min thuama ka kong te tlong tu chu pathian ani ka ke te po sajuk ke main min siam saka tlanga himin min din tira ka kut te chu indo athiam tira dar thalngul te ka kwai kul thei hilani in hum himnan pho min pe a i kut dinglam ngei chuan min kai ta a min puina chuan min tiro pui ta bok ka pen te chu ti sawa ka ke te la atleu silo mel ma te chu ka han uma ka pha ka an thi vek ma lo chu ka kir san du lo ka sa thluwa an tho thei to lo ka ke hnuaya an thal phung mai indo ni khuatan chaknain min thuama min do tu te min hne tir thin ka mel ma te mi tira min ho tu te ka that zota an au chula chantu an nei silo lalpa chu an awa a chang silo karot soma thlilen vaivut ang mai hi an ne ko thler dia kangin ka thian faita hel mang te laga chuan min chan chuaka nam te ho tua min siama
ka hriat ngai lo nam ten ka rong an bol ta an hriat vele ka thu anoi zela ka ma an kun ta nam dang te chu an zam zawa an kulata khurin an lo chuak ta lalpa hi zawng pathian nu ani kalung pui chu fakro u min chanam tu pathian chu ro pui ro se pathian in phuba min lak saka mi te ka hnuaya hian ada a mel malaka min chan hima nuai chia tu te chunga minom tira minun rong te laka min chan chuak ta lalpa nam tin jinga ka fakang che I ming fakin ka zai bokang alal than chu nena ro pui taka pethina a hriak thia chu a khonga in davida le a thla te chu alai nat kum khuwa ang Pathian Thu
Linh hoa